Mizo tawng ngeia electronics lam thil sawi zauna i hriat ve duh chuan thiam thil tih channel hi min lo subscribe sak dawn nia. Tun tumah hianin analog multimeter hmangin DC current leh AC current teh dan te a takin kan entir ve leh thung dawn a, ngun takin kan lo en dawn nia. A teh dan kan sawi fiah hmain DC leh AC awmzia han sawi hmasat lawk ila. DC a nih chuan direct current a ni a, AC a nih chuan alternating current a ni a. DC kan tih hi heng kan battery lampang chi zawng zawng hi an ni a, tin AC atanga diode hmanga positive leh negative insiam thei ang chi ho hi DC current an ni bawk a. AC current ah chuan a phone a wave a awm avangin chu chu AC current tih a ni mai a. AC current hriatthiam awlsamna pakhat atanah chuan heng kan transformer te, induction motor kan tih ang chi ho te tinung theitu ho hi AC current tiin sawi ta ila kan hrefiah awl awm e. AC a nih chuan wave phone a awm a, chu chuanin magnetic field a rawn siam hmangin hna a thawk thei ta thin a. DC a nih chuan magnetic field an siam dan hi a wave a awm ve loh vangin hman a harsa bik a ni. Tuna ka tawng ka thusawi mek te pawh hi sound a lo rik chhuah theih na chhan chu AC a nih vang a ni a, DC current a nih chuanin sound hi pe chhuak thei lo hrim hrim a, electronic system thila sound pe chhuak chi reng reng chu AC current a nih vek a ngai a, chuvang chuanin kan sound a lo rik theih na chhan hi alternate current a pek chhuah theih vang a lo ni ta thin a ni. Tunah chuan DC current charge pai chi pencil battery te leh storage battery te kan teh dawn a, chumi hmang chuanin engtiang a chhiar tur nge tih kan entir dawn a ni. Kan sawi ang khan kan thil teh tur hi DC a nih avangin DC lamah meter hi kan dah phei dawn a ni. Tichuan a inkara a inrin a hnuai lampang zawnga rawn inrin chhuk thla sin te te khu khung khu volt sawm chin hnuai lampang kan teh dawn chuanin point a chhiar tur a ni a. Tichuan volt sawm nga chin hnuai lampang kan teh leh dawn chuan a inrin sep sep a khu a hnuai lampang zawng inrin khu uan a chhiar tur a ni. Aw tunah hianin hei pencil battery Hei volt 12 battery kha a nia, volt 50 ah kan dah a, tikhuan volt 12 a ni tih kan lo hre thei ta a ni. He battery hi volt 12 a nih avangin kan meter kha volt 10 a kan dah chuanin meter kha kal full anga hawlh pel duai dawn a, a volt dik tak a hriat theih dawn loh vangin a huam tawk chin chiah. Volt 50 ah khan kan dah ta, tichuan volt 50 tlar line ami kha kan en ta, tichuan a volt zat chu kan hmu chiang thei ta a ni. Hei ve thung hi chu six volt battery DC tho kha a ni a, chuvang chuan meter khu number ten ah kan dang a, ten line ami kan en leh dawn a ni. Six volt a nih avangin num meter khu ten a kan dah khuanin meter a number ten line kan en a khu khu chuan number a en phawt a ngai ta a ni chuan six volt a ni tih kan hmu thei ta. Hei hi pencil battery DC tho kha a ni a 1.5 volt a ni a a teh dan tur kan en leh dawn a ni. Kan meter kha ten ah tho kan la dang a tichuan ten tlar ami a number in kan en ang aw zero one two a ni a one leh two inkar a awm a one point five volt ang vel a lo ni ta a a la chak tha hle tihna a ni one. 1.5 volt a nih avangin kan meter kha kan sawi ang khan number ten a kan dahin tuna a inrin dum thliah thliah khu one two three four a chhiar chho a ni a tunah hian pencil battery pahnih series in kan zawm a hei hi three volt a ni a tichuan one two three in ten tlar ami kha kan chhiar chhoh chuanin one two three three volt a ni tih three volt a kawk mek a tunah khuanin three volt a ni tih kan hre thei ta bawk a ni. Tunah chuan AC alternating current kan teh ve thung ang kan meter kha kan hmuh ang khuan AC lamah kan dah dawn a ni. AC chu current a phone a su khatiang chi AC kha kan teh dawn a hmun takin kan en leh dawn nia. Tunah hianin AC kan teh dawn a he regulator variable resistor hmang hianin a volt san dana kha He analog meter ah hianin volt 150 AC a kan dang a tichuan a volt rawn san dan a kha. Eh kan entir dawn a tichuan helaiah hian drill a awm a hei hi kan herhsan dan milin helai drill hi eh kan on sa a hemi kan herhsan dan mil khanin drill hi a rawn speed a rawn siam dawn a ni. Tunah hian tunah hianin volt 250 ah kan dah a, tuna volt pek chhuah mek hi chu 250 kan dah vang hian a hnuai ber tlar hi kan en dawn a ni. 250 a lo ni a, tuna volt pek chhuah hi chu volt 50 a lo nia tichuan 51 aw 55 70 75 tih khan volt 50 chinah chuan hemi inkara a inthai a a khu a point ni tawh lovin a number in a kal tawh a. Volt 250 chinah chuan inthai pakhat khu volt sawm aw volt 250 chinah chuan hemi inkar a inthai zeuh zeuh khu five volt zel in a inti chho ta chuan heti lai lai tak hi volt 50 ah chuan volt 75 150 inkar ami chu 75 a lo ni ta a tikhan a inkar ami khu five volt zel a ni ta a ni volt 250 ah chuan. Volt 50 chin hnuai lampang kan teh dawn erawh chuanin a inthai sin a khu volt khat zel one two three four five six seven eight nine ten in a kal chho a. Volt sawm chin hnuai lampang kan teh ve thung dawn erawh chuan a inthai rang sin a khu point in a kal a, a inthai sei bik ho a khu one two three four five six seven eight nine ten in a kal chho ve ta thung a. Kha kha AC leh DC kan teh pawha a chhiar dan tur a ni a, a inang reng a ni. Tun tumah hian DC leh AC teh dan bik kan sawi vangin a chung lampanga number inpe ve ho a khuh kan sawi ve thei rih dawn lo va, khung khu resistor ohms kan tih ang chi te tehna tur a ni a, khung ho khaw chuan inpe kan meter chhunga pencil battery leh nine volt battery kha an hmang bik ta a. Tuna kan sawi ho ah hi chuanin DC leh AC current kan sawi ho hi chuan a chhunga a battery nine volt battery leh pencil battery 1.5 volt pahnih three volt kan tih kha a hmang ve lo a, chu chu meter hmang tu ten kan hriat a pawimawh a. Tuna kan hmuh ang hianin AC ah variable resistor regulator hmangin a volt kan hmuh ang khuan up leh down a ni a. An volt pek chhuah dan pawh a number leh a point hmangin an volt dik tak kan lo chhiar fuh thei ta thin a ni. Kan meter erawh chu zero volt ah kan teh loh laiin kan dah tur a ni. Khatiang kha DC leh AC teh dan multimeter analog hmang kan sawi theih chu a ni a, kan zir chiang kan hre duh a nih chuan kan video te kha slow motion a dah theih turin download ta ila tichuanin a zir theih a zir chian theih awm e. Lo entu ten min lo tangkai bui ngei ka beisei bawk.